Zanina Pathian nung chibai buk tura helai hmuna rawn inkhawm zawng zawng te thihna hne tho leh an Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a chu. Thupuan bung khat chang 20 kan kai chho thei tawh ang a, helaiah hian demna a neih thu Lal Isuan a rawn sawi tan dawn a, vaukhana pawh a tel dawn a. Zaninah hian kan hriat tur chu kan Pathian hi Pathian thianghlim a ni a, mihringte hi sual atanga a khawngaihna a chhan chhuah mek te kan ni a, sualin kan nunah hian zung hi a khai thuk em em mai a. Lal Davida chuan Psalm 100 pakhat changa chuanin ka nun sualin min pai khawlohna din ka ni a ti a, chuvangin sual hianin kan nun chhungril thleng hian min fan chhuak a, Chu zia chin ralna tur atan chuan Pathian vaukhana hi kan mamawh thin a ni. I zaninah pawh hian a kohhran, Thuatira kohhran hnena Lal Isua thuchah rum tak hi kan zir ho dawn a ni. Thupuan bung hnih chang 20 atang hian kan chhiar thla deuh duang e. Hnih thum thleng khan chhiar teh ang. Thupuan bung hnih chang 20 atanga chang 23 zavin Pathian thu tak thunung i lo chhiar ang u. Nimahsela demna che ka nei, hmeichhia Jezebeli zawlnei nu in ti kha i ngaih theih avangin ani chuan ka bawihte chu in ngaih leh milem biakna thil ei zirtirin a hruai bo bawk thin a ni, a hruai bo bawk thin a ni tih kha lo chhinchhiah ula. Tin, simna turin a hnenah hunbi ka tuk a, nimahsela mi ngaih a chin chu a sim duh lo. Ngaite amah chu khumah ka paih dawn a ni. A ui retute pawh chu A thil tih chin te chu an sim san loh zawngin hrehawm nasa takah ka paih bawk dawn. A fate chu hriin ka ti hlum bawk ang a, tichuan kei hi rilru leh thinlung entu ka ni tih Kohhran ho zawng zawng chuan an hria ang. Tin, in thil tih ang zelin ka pe theuh ang che u. Tin, in thil tih ang zelin ka pe theuh ang che u. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar tak te kan za tan malsawm rawh se. Helaiah hian Thuatira Kohhrana fakna a mal te tein kan zir a, sermon vawi khatah a fakna kawng khat kan zir zel a, a thil tih te, hmangaih zia te, rin zia te, ringbawl zia te, chhel zia te ti a. Tin, i thil hnuhnung, i thil tih hnuhnung te chu ber te chu a tir ami ai khan a nasa zawk. Tih kha Isuan a hriat sak a ni. Amaherawh chu demna tur kha a nei tlat mai a, chu chu peh hel miah loin khawngaihtu Pathian thu tak hlawmna Isua chuan a rawn hrilh nghal bawk a ni. Enge chu chu? Nimahsela demna che ka nei, hmeichhia Jezebeli Zawlnei nu in ti i khai ngaih thei avangin tih thleng khan chhiar phawt teh ang aw. A mite ina sual kan ngaih theih hian Pathianin min ngai thei lo tih hi hria ang u. A chhan chu a thianghlim a, khawvel ata hi a kohhran thianghlim ni tura koh chhuah kan ni tih hi Zaninah hian i hre thar leh ang u. Petera thawnkhat bung hnih changkua kan chhiar chuan nihna thar Lalpana A khawngaihna avanga min pek chu i hetiang hian kan hria a, pakhatnaah chuanin i hnam thianghlim a ti a ni. Chuvain hnam thianghlim kan nihna hi theihnghilh lo ang u. Pathianin bawlhhlawh turin min tlan lo va, ama tana mi thianghlim ni tura tlan kan ni tih hi zaninah hian i hre thar leh ang u. Chuvain hnam thianghlim Lalpui thiam ho Pathian mite Aw, chithlan Lalpui thiam ho kan ni tlat mai nih chu. Chuvangin Lalpa hianin khawvel ata ama tana mi thianghlim ni turin, a mi thianghlim te ni turin min tlan a ni tih hi zaninah hian hre thar leh ila. Chu a mi tlanna chu ngai pawimawh turin zaninah hian kan insawm nawn leh a ni e. Tichuan, nimahsela demna che ka nei, hmeichhia Jezebeli, engvangin nge Thuatira kohhran hian dem a hlawh kan tih chuan hmeichhia Jezebeli vang a ni. Zawlnei nu in ti kha a ti nih chu. Chuan he nu hi kan hriat tura chu zawlnei a inti ve a nih chu. Setana thil tih theihna a hmang nge thlarau thial thil hlim thil tih theihna a hmang tih lai kha Bible in chip chiarin min hrilh lo a, mahse langin Jezebeli anga hmanlai Israel te Baal, milem, ramhuai biakna a Israel fate Ahaba Israel lal a nih laia hruai luttu Jezebeli ang chiah kha Thuatira kohhranah hian hmeichhia a awm a nih chu. Helaiah hian he nu hming hi Jezebeli a ni tak tak tihna a ni lo va. Thuthlung hluia Jezebeli, Lalnu Jezebeli ang hmeichhia, Pathian mite sual kawnga hruaitu, inngaihna sual leh milem hnen hlan tawh sa enge ei chin tir te, thil bawlhhlawh reng mai a pawi lo pawi lo tia zirtirtu nu kha He thawhtira kohhran chhungah hian a lo va lut a. Tichuan, Lalpa mi thianghlimte chu thianghlim tura Lalpa in a serhhran tawhte kha bawlhhlawhna kawng zawh turin nasa takin a thlem a ni. Chu chu Lal Isua chuanin thawhtira kohhran a demna a ni a. Hmeichhia Jezebeli zawlneinu in tih kha i ngaih thei avangin, ngaih thei avangin, sual ngai thei zia hi Lalpan a ngai thei lo tih hi zaninah chiang takin i hria ang u. Sual a ni tih hre reng chung hian kan ngai thei fo tawh. A tenawm a Pathian duh lo zawng a ni tih hi kan hai lo. Mahse kan mitin a chak a kan tisa in nuam a tia. Aw! Duh an tih tha lo kan hria, awh te hi sual a ni tih Bible in min hrilh kan hre vek, mahse kan awt tho. Engvangin maw he tisa hian khang thil kha i thin a ni. Mahse engti a tih? Krista Isua mite chuan tisa chu sual ngaihtuahna te leh a chakna chawpin an kheng bet a ti a ni. Zaninah hian a rama lut tur chuanin kan tisa hi Kraws thil tih theihna hmanga nitin a khen ve a ngai tlat. He tisa hian Maw, mahni hmasialna te, mahni nawmna te, khang bak kha ngaihtuah hi nei lo reng reng. Pathian a ngaihtuah lo, Pathian duhzawng a ngaihtuah lo, Pathian thuhnuaia intuk luh hi a tum reng reng lo va. Mahse chu tisa Pathian hal tlat, Pathian thuhnuaia awm duh reng reng lo, mahni duh dan dana mahni nuam tih zawnga khawsak tum hi kan khen beh zel loh chuan chatuan boralna min hnuk lut tu tur a ni. I tisa chak zawng anga i nun zel chuanin hei hi chiang takin hre rawh. Hremhmun a i tla dawn. Ke pawh ka tla dawn. Tisa dana ka ka nun chuan. Chu chu Rawmbungria chang 13 ah chuanin tisa dana inawm chuan in thi ngei tur a ni a tih ah khan a sawi chiang a ni tiro. Chu chuan enge min hriat chhuah tir Genesis bung hnih chang 17 a Pathianin Adama hnena Adama hnena thupek a pek kha a ni. Chhia leh tha hriatna thei thing rah a mi erawh chu i ei tur a ni lo. A va chiang fak fak em tiraw? Huan lai tak, Eden huan lai takah khan thing chi hnih a awm a, rah a nei ve ve a. Chung chu chhia leh tha hriatna thing leh nunna thing te an ni. Tichuan chhia leh tha hriatna thing rah a mi chu ei tur a ni lo a ti a, nunna thing kha khap miah lo a ni kha tih lai kha chuan. Tichuanin, in ei tur a ni lo. Awle, ei ta ang se. Kha Pathian thupek kha bawhchhe tiang tang sela a nghawng tur Lalpan a hrilh te lem hrilh nghal e ti hian a ti a ni. In ei chuan a ti a ni. In ei vaih chuan kha kha in ei ni la la in in thi ngei tur a ni ti tlat mai nih chu. Chu in ei ni la la in i thi ngei ang. Chu thu bawka chu Rawm bungria chang 13 ah khan a rawn sawi nan le a ni. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Ronau teu zaninah hian Sual ngai thei zia hi Lalpan a ngai thei lo tih hi hre thar leh teh ang u. Kan hre tawh tho mahse hriat inhrilh nawn fo hi a ngai. A chhan chu he khawvel hian kalphung a nei a, chu chu sual danin a nung a, Setana duh danin a nung a, Setana duh danin thil a kal a, aw eiruk kha a pangai a, maw mi bum te kha nunphung pangai a ni a, mi rel te kha nunphung pangai a ni a, zuk leh hmuam tih kha a pawi lo va. Engkim mai sual zawng zawng kha nunphung pangai a ni. Chuvangin chutiang khawvel kara leng kan nih avang chuanin khawvel dan anga awm ve mai hi van hlauhawm em. Zaninah hian khawvel tawp tak kara a eng mak tak chhi eng tur leh danglam ngam tura koh kan ni tih hi i hre thar leh ang u. Jezebel-i zawlneinu inti kha, umm, zawlneinu inti kha Zir ang aw he nu hi. Jezebel-i chu tunge? Thuthlung hluia Jezebel-i chu Lalte buah khanin a chanchin in hmu ang a. Israel lal Ahaba nupui a ni. A pa hi Baal a puithiam a ni a, tin lal a ni bawk a ni. Jezebel-i hi lal fanu a nih chu. Tin, Baal a puithiam fanu a ni bawk a. A pa kha lal a ni bawk a, Baal a puithiam a ni bawk a. Tichuanin a pa khan naupang te a nih atangin Baal A biaknaah khanin a kai hruai a ni tih kha chiang em em mai a. Chu chu Ahaba chuanin an a nei a, a chhan chu a hmel a tha a ni. Nu hmel tha tak a ni tih kha Bible in min hrilh leh bawk a nih chu. Helaiah hian Jezebel-i thlarau chanchin kan zir dawn zaninah hian tam tak chuan hei hi thlarau a ni tih kan hre lo a nih chu. Mahse, thlarau panga phuartute zingah khan Jezebeli thlarau tih kha i Pathian pawl dan tur tihah khan ka ziak anga khami hmang thinte chuan in hmu ang. Zaninah khami zirna remchang a awm hlauh mai kan thleng a hei. Tah chuan helai Jezebeli a tih hi a hming Jezebeli ni tihna a ni lova, amaherawh chu Jezebeli thlarau ang pu mi tihna a ni. Kan hrethiam em? He nu hi a hming hi Jezebeli a ni tihna a ni kher lo a nia. Amaherawh chu thuthlung hluia Jezebeli Pathian mi Israel te bawhchhiat zirtirtu nu, milem biakna kaihruaitu, a pasal pawh a thuhnuaia dahtu nu kha a ni. Chu chu tunlaiah chuanin feminist movement kan tih ang chi te heng hi a ni a. Aw hre ro aw, hei feminist movement hi ramhuai atanga chhuak a ni. Aw, ramhuai kawchhung atanga chhuak a ni. Feminist theologian ho ina an tawng dan hi in hria em? An article hrang hrang kan zir a, Kan luh chilh a ngai a ni keini chu. Chutah chuan feminist ho chuan in thil an Bible ngei pawh hi mipa chung nunna atanga ziak a ni a, chuvangin Bible pawh hi then thianghlim a ngai ti nih chu. An rapthlak zia chu in hre mai em tikhan. Bible a hmeichhe rahbehna ang chi reng reng leh mipa chung nunna hi chu paih vek tur an ti. Chuvangin ramhuai atanga chhuak a ni ka tih kha in hrethiam mai em tikhan. Pathian thu kha dodal tlat mai nih chu. Tin, Rosemary Radford Ruether-i lehkhabu ziak Contextual Theology tih lehkhabu chhah deuh mai hi a awm a. Contextual Theology hrang hrang a an mithiam tawn taw ti tawh mai ang khawvel huap pawha chumi theology thehdarhna chungchanga mithiam a an ngaih article an ziah tir a. Rosemary Radford Ruether hi feminist theologian a ni a. Tah chuan article a ziak a tirah chuanin Hei, a Pathian thu ve lutuk a nih chu maw tirah chuan, mahse kal a kal a tawpah chuanin helna ah a lut. Thin ur nen a thu ziak kha khat. Mipa thu neihna hnuai atanga tal chhuah duhna, mahse mipa a ni lo kha kha Pathian thu neihna hnuai atanga tal chhuah duhna a ni. Pathian thu an ngai thei lo khang ho khan. Equality, equality an ti a, mahse langin equality ni lovin helna, rebellion, an chawk tho a ni. Zaninah hian chu hel hmanga chu Lucifer a ni tih kha in lo hre dawn nia. An thinlunga kha helna rawn chawk chhuaktu Lucifer-a khan heng ho pawh hi a hneh mek a ni. Chuan Jezebel-i chu enge hmeichhe ze chak tak a ni pakhatnaah chuan. Zaninah hian white board hi ka hmang dawn a. Thei theiin notes lo la ula. Jezebel-i thlarau chungchang kan zir dawn a ni. Pawimawh lutuk hei hi Kohhran luhchilhtu tichhe mektu thlarau sual a ni hei hi. Israel fate kha a hruai khawlo hman a nia aw. Zawlni Eliza kha Pathian ṭanin ding chhuak lo se lang chuan he nu hian Israel fa zawng zawng kha Baal a biakna a hruai vek hman thei ni. Chuvangin Jezebel-i chu eng ang mi nge nih, eng ang thlarau nge? Hmeichhe ze chak tak. Tih tawh lampang ti deuh bur chi ang hmeichhia hi he thlarau sual hian a hmang duh chawk a nih chu. Min hrethiam em? Ti hni hne lo. Kei ka ni ti ve chin. Mipa aia ka duaina ka hre lo ti ang chi kha. Khatiang kha hmanrua hmang duh lutuk a ni. Tichuan, Nimahsela demna che ka nei hmeichhia Jezebeli zawl nei nu in tih kha pahnihnaah chuanin Sakhuana kawr a hmang a ni hei hi. Sakhuana kawr a hmang. Kawr tih chu enge a tak ni lo tihna a ni mai. Rau hmel ve deuh nih chu in hriatthiam dan tur chu sakhuana kawr a hmang tih awmzia chu a rau ve hmel lutuk. He nu pawh hi zawlnei nu intih kha Pathianin ka zawl nei a ti lo a, amah leh amah kha zawl nei nu in ti nih chu. Awle chu chu hmeichhia Pathian zawl nei dik tak thuthlung hlui roreltute bua a hming hmer a ziak chanchin nen khan han khai khin ta ila, he Jezebel-i zawl nei nu in ti leh zawl nei tak tak Debori in hria em? Roreltute bua Debori kha in hria tawh lo. Barak-a kha Ral do tur khan Lalpan a ruat a mahse langin amah chuan a kal ngam lo a, Zawlnei nu Debori a hnena kal ve loh chuan ka kal ngam lo a ti a ni. Tah chuan Debori chuanin e, hmeichhia ka kal a nih chuanin i hmeichhia inhnehna i Israel fate hnehna chang turin a hruai tiin i. Enge? Nakinah chuan miin an sawi dawn a ni. Chuvangin i nangmah an hruai rawh a ti a. Je, enge Debori khan maw hei hotu nih chakna maw khatiang kha nei lo reng reng. Pathian rawng kha rinawm takin a bawl a, Lalpan zawlnei nu a nihna ang khan a ka thu dah leh a hnena sawi tura Lalpan a pek a kha a sawi mai thin a nih chu. Nihna a duh lo zia chu a lang chiang a ni tawh. Baraka khan nang mipa in i hruai ta che. A ti a, A ni lo, ka ka hnena i rawn kal loh chuanin ka kal lo ang a ti a. Chutiang khawpa ngen ngawl taka dil tak avang chuan ani chuan ka kal anga mahse langin i credit kha i chang dawn lo a nia aw, nang khan fak i hlawh dawn lo a nia, kei khan ka hlawh daih dawn, chu chu hre hre ang che kha a ti a. Chutiang chuanin i Jezebel-i thlarau chuan Jezebel thlarau leh Pathian zawlnei dik tak danglamna chu kan hmu tiraw? Chuan Lalpa zawlnei dik tak chu an inngaitlawm thin a ni. Nih nan chu ve lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pawimawh lutuk hei hi aw. Chuan helaiah hian sub point takin kan ziak anga zawlnei tak leh der hriat hranna aw. A der tiang aw. Nihna duh. Zawlnei nu tak tak chu Deborah kan hmu a, inngaitlawm. Inngaitlawm. Mipa thuneihna hnuaia intulut thei maw? Chapo chapo lo a nih chu. Chuan sakhuana kawr a hmang si khan a der hi chuan nihna kha lo duh ru char char a nih chu. Mahniin promote kha tum char char a. Chung ho tawng dan chu maw ka hrilh ang chu. Aw. Nakinah chuan Reverend te heng te hi kan fight chhuak dawn an ti nih chu. Aw chutiang chuan an tawng thin a ni. Hre rawh aw hei hi he thlarau sual hnathawh dan chu. Kan fight chhuak dawn. Rawngbâwl nei fight chhuah chi emaw ni le? A man lo reng reng tilo. Chu eng thlarau nge amah khan thawk tih kha inchiang mai ang ti khan. Pathian mi dik tak hian nihna Lalpan a bel dawn hian hlauin an khur zawk thin. Amosa chuan zawlnei pawh ka ni lo, zawlnei fapa pawh ka ni lo va, mahse Lalpa in a min tirh miau vangin thu ka sawi lo ngam hlei nem a ti. Maw? Lalpa Pathianin thu a sawi a, tuin nge hril lo thei ang? Sakei bak nei a ha hum a, tunge hlau lo ang? Ka hlau em a, ka sawi lo ngam lo a, chuvain lawm ka kal mai a ti. Nihna duh avangin zawlnei a ni reng reng lo Amosa kha. Beram vengtu ka ni, huan enkawltu ka ni, zawlnei pawh ka ni lo. A ti. Chung chu sin Pathian zawlnei tak tak te chu. Mahse he nu hi maw zawlnei in ti sakhuana kawr a hmang, mahse nihna duh em em. Kohhran huang chhunga pawha in promote tum tlat. In hrethiam em? Pathian mi dik tak hi maw mahni in chawi len an tum ngai lo. Tlawm takin Lalpan a dahna ah khan an lungawi em em a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahni in chawi len tum reng hi chu I Jezebel-i thlarau in amah khan hna thawk mek a ni tih in hrethiam dawn nia. Pawimawh lutuk aw, rilru zawng zawng pe ru zan in zir laiah hian in rilru sual in la peng chhuh se. Nimahsela dem nasa ka nei, hmeichhia Jezebel-i zawlnei nu in ti kha tia zawlnei nu in ti a tih chuanin A zawl nei a ni lo tihna a nih chu. I hrethiam em tikhan amah leh amah kha inbel. Amah leh amah khan nihna duh avangin nihna duh a, tiraw? Zawl nei nu ka ni! a rawn ti vel a nih chu. Zawl nei ang vel khan thu te pawh rawn sawi pap pap te pawh a ni maithei. Hei maw thil pakhat inhriat tura chu Setana pawh hian eng emaw chen chu hun hma lam thil hi I rin theih dan hi nei ve nih chu. Mahse dik vek lo. A dik thlap thlap ngai lo. Bible ang chu ni miah lo. Mahse engemaw chen chu entirna kut zia hmang ten tiraw? Hang hrang hrang hmang khan engemaw hi chu a hril lawk ve thei a ni. Khatiang thil tih theihna mahse Pathian atanga chhuak ni si lo kha a nei ve thei nih chu. Ani chuan ka bawi te chu inngaih leh milem biakna thil ei zirtirin a hruai bo. Pathian bawi te ti khaw lo tu tiang aw. Pathian bawi te ti khaw lo tu a ni he nu hi. Inngaih leh milem biak a zirtir. Inngaih leh maw? Milem biak a zirtir a ni tiraw? Inngaih leh milem biakna thil ei, aw, milem biakna thil ei zirtirin a hruai bo bawk thin a ni. Chuvangin Lal Isua thil a ur em em na chhan chu he nu hian ka bawi te, ka chhiahhlawh te, ka rawngbawltu dik tak te inngaihna sual a tlu a, a hruai a, a chhan chu maw inhriat tur chu. Jezebeli khan Ahaba kha sex hmangin a thunun. In hrethiam em? Aw, ka thui awi chuan ka peng che khatiang deuh khan. Aw, khatiang zawnga pasal te thunun ching, control ching hmeichhia hian he Jezebeli thlarau an nei tihna a nih chu. In hrethiam em? Aw, ka duh zawng i tih loh chuan ka bulah i mu lo hrim hrim. Aw, khatiang zawnga pasal te vau khar khar. Sex kha blackmail nan, thunun nan, vau khan nan a hman ching hmeichhia kha Jezebeli thlarau ina a hman mek chu a ni. Hrethiam em tikhan mipa ngai chu in rilru ah khatiang rilru ngaihtuahna pawh kha lut lo mai thei. Mahse khatiang tih ching hmeichhia khan awm tlat a ni aw. Hman deuh khanin Nu pakhat ka hre leh tawh lo a chiang kuangin mahse langin in pasal ten chutiang khatiang an tih loh chuanin i enge mutpui duh miah lo la chuan maw in duh zawng an tih hunah chauh pero tih zawngin a fui anih chu maw kha sex kha mipa thunun nan pasal te thunun nan mahni thuhnuai dah nan an thu aw elo thei lo a blackmail nan a hmang turin chu nu chuan a zirtir a ni. Chuan he thlarau hian nasa takin A thawk mek a ni. Hmeichhe zingah hian helna chawk chhuak a nihna duh tir a, tin midangte thil sual tih a hruai lut a ni. Jezebeli, Bible a mi kan en chuan he Jezebeli thlarau ti tawh mai teng, Jezebeli tak tak khan i Ahaba kha sex hmangin a thunun a ni. A hmel tha si a, Ahaba khanin sex a duh bawk si a, chumi hmang chuanin a thu thuin a dah a ni. Aw, thu thuin a control a nih chu. Chutah chuan kan hriat tur chu maw, he thlarau sual hian Mipa hurna lama tlan nasa hi a thunun thei. I hrethiam em? Hurna mahni tihsa chakna thunun thei lo mipa hi inngaihna sualah a tlukpui thin he thlarau sual hian. Chuan he thlarau sual i thawh dan kawng dang leh chu inngaihna ah a hruai. Inngaihna ah, inngaihna sualah a hruai lut. Inngaihna sualah a hruai lut. Entir nan, entir nan maw Kohhran a rawn lut anga tikhan hruaitute, upate kha tumah hriat loin a hmel mawina te maw a it awmna hmang te khanin a thlem a thlem anga a mutpui anga chuan a mutpui hnuah chuanin chuti khati tih loh vaih chuanin maw I min mutpui a ni tih hi ka theh thang mai tur a nia, kan che kan chet sual thu hi ka theh thang mai tur a nia, i nihna zawng zawngin hlih sak vek loh, an hlih sak vek mai tur che a nia. Khatiang zawnga thunun ching in hrethiam em? Thlem thlu te te a, chumi hnuah chuan kha thil hmanga maw ka thu i aw loh veih chuan ka duh dang ai tih loh veih chuan tianga mi blackmail ching inngaihna sualah hruai lut te te a ni. Tichuan, thil bawlhhlawh tih zirtir. Helai Lal Isuan a sawi chu kan hmu angin milem biakna sa ei a zirtir a ni he nu hian. Khang lai khanin milem biakna kha a nasa em em ta chuan milem biakna milem te hnenah khan an sa hlana kha ei a zirtir a nih chu he nu hian. E pawi hlein em khang te chu ho lutuk ei ang maw. Pathian thu awi lo zirtir tihna a nih chu. Thil bawlhhlawh kha a pawi lo tih tur heng te chu ho lutuk tiang zawnga Pathian mite Pathian thu pek pawisa lo zawnga fuihtu a nih chu. Pawisa lo zawnga fuihtu. Chutiang chu kan ni ve em zaninah hian. A nih chuan maw Jezebeli thlarau hian mipa pawh hmang thei a nih chu. Midangte thil bawlhhlawh tih zirtirtu ka nih chuan chu chu ka ni tlat. Hman deuh khanin i an sawi a, hei ruihhlo an ti a, mahse anmahni tih mai khan duh tawk lo a, tleirawl te te an hruai khawm a, ti chhin ve turin an ti thin an ti a nih chu. Kha kha ni, in hrethiam em Jezebeli thlarau hnathawh chu. Chuan sex ringawt kha ni lo a nih chu, thil bawlhhlawh tih chin hrim hrim maw? Thil tihsual tirtu tihna a nih chu. Kha kha ni Jezebeli thlarau hnathawh chu. Pathian bawite tikhawlotu, Pathian tana mi rinawmte thlem thlua maw sex hmanpuia tikhawlova an maw tih ang khan an rawngbawlna zawng zawng pawh tih chhiat vek tum tu nu tih a nih ta a nih chu. Jezebeli Bible a mi pawh khan chutiang chuan Ahaba kha sex hmang khan a thunun a, thil bawlhhlawh tih a zirtir a, Israel fate milem biakna a hruai lut a nih kha. An vaiin Baal, Baal an tih phah a nih kha tiraw? Rapthlak khawp mai. Tah chiah chuan zawlnei Eliza kha Lalpan a tir ta, zawlnei huaisen Baal a nge Pathian Jehova vawiinah hian kan hria ang maw? Mei a chhangtu chu Pathian a ni mai. Mei a chhangtu chu in be dawn nia, Baal an a rawn chhang che a nih chuan in be dawn nia ti. Mahse Jehovah nih chuanin sim la inlam let ang cheu ti. Chutiang mi huaisen chu kan awm a ngai maw? He thlarau sual hian kohhran luhchilh tawh tih hi hria ang cheu. Ani chuan ka bawihte chu inngaih leh milem biakna thil ei zirtirin a hruai bo bawk thin a ni. Duh tawk lo kha lai khan a sawi zel a, tin simna turin a hnenah hun bi ka tuk a, nimahsela mi ngaih a chin chu a sim duh lo. Chuan midangte inngaihna sual a hruai luh mai pawh ni lovin thil bawlhhlawh chi tin reng a ti nih chu. Sual tin reng titu tihna a ni mai. Chuvangin midangte kha pawh inngaihna suala hruai luh chu sawi lo, amah pawhin inngaihna suala tlukah khan nuam a ti a nih chu. Aw. Pathian thu lo, Pathian duh dan ang bawlhhlawh tin reng mai ngainatu a ni. Tin simna turin a hnenah hun bi ka tuk a, nimahsela mi ngaih a chin chu sim duh lo. Sim duh lo hi thil awm thei a ni tih hi ta tang hian a chiang em? He nu pawh hi maw Zawlnei nuin nu in tih hi Thuatirah Kohhrana an hruaitute Lal Isua Krista rawngbawltu dik tak te kha thleng thu in ngaihna sual a hruai lut a, milem sa ei te kha a chin tir a, ei rawh i ro ho lutuk a ti a. Chutiang chuan thil tih sual a hruai chuanin amah pawh in ngaihna sual a tlu a, chuan Lalpan warning a lo pe tawh a nih chu he thuchah Zohana kal tlanga Lalpan Thuatira Kohhran hnena a pek hma hian He zawlnei nu in tih Jezebeli hi Lalpan warning a lo pe tawh a nih chu, vaukhana a lo pe tawh a nih chu. Sim rawh a ti a mahse a sim duh lo. A hma pawn vaukhana ka pe tawh a ti. Mahse sim duh lo he nu hian a thil tihsual hi. Awmzia chu piangthar ni si a sual tana kawng hawng a hia. He thlarau sual hian a hmang thei tlat. I hrethiam em? Ramhuai hlawm tawp a ni bik lo a nih chu. Kristian nimahselangin sual tana kawng inhawng. Kristian a ruk a hur tlat. Kristian a ruk a a ruk a i thil bawlhhlawh tin reng tih ching. Tin ama tih mai pawh duh lo hei amah chuan a ti. Midangte pawh sual a hruaitu kha he Jezebeli thlarau ina a hman chu a ni. In hriat tur chu maw Jezebeli thlarau kan tih avang hianin hmeichhia ah chauh a thawk tihna a ni lo. He thlarau sual hian mipa pawh a thunun thei lutuk. Maw? Kohhran a nihna duhna te, a ber nih duhna te, Chaw, a awm hei, a tak ang hmel deuh mahse tak si si lo, inngaihtlawhna pakhat mah nei si lo. Chuan hmeichhe ze chak mai pawh ni lovin mipa ze chak pawh ni thei nih chu. Aw, thu neih, thu neihna duh lutuk ang chi te. Tichuanin Pathian bawi te ti khawlo tu an ni thin a, sual tinreng an mahni pawn an ti a, midang te pawh ti an zirtir a nih chu. Chutiang ang mi chu Kohhranah hian an lut tawh a ni. Ngai teh, amah chu khumah ka paih dawn a ni a ti. A ui retute pawh chu. Hallelujah. Chuvain amah kha nu, ka kohhran ho ti bawrh bang tu nu kha maw khumah ka paih dawn a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian rorel ei thil tisualtute ah hian a thleng dawn. A kohhran te bawhchhiat zirtirtute hi Lalpan a ngaihtuah dawn. A ngaihtuah dawn a ngaihtuah dawn. Zaninah chutiang mi i ni a, Pathian mite bawhchhiat i zirtir thin a nih chuan Lalpan a ngaihtuah dawn che tih hria ang che. A dim dawn lo. Simna turin hun a pe a mahse a sim duh lo a ti bawk a ni. Amah chu khumah ka paih dawn a ni. A ui retute pawh chu chuin amah chauh ka hrem dawn lo. Amah ngaitute chu ka hrem tel dawn a ti. Amah mutpuitute kha ka hrem tel dawn a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Celestial i kal tlanga Lalpa ina Inngaihna sual hmang nasatute a hrem dan tura hi a puan tir alawm. Hei tunah pawh kan hria, hei syphilis te khatiang hrang hrang kha chu hmaan atangin awm tawh tiraw? Chuan HIV AIDS a awm leh tiraw? Hepatitis B te pawh a ni ta a. Mahse tunah hian hri thar Lalpan a ti chhuak dawn a ti. An serh bawr vel hi an serh ah chauh hmun dangah a ni lo. A lung nuaih nuaih anga, a rim chhia anga a tawih dawn a nih chu. An serh bawr vel chauh. Inngaihna sual a tluk ching, inngaihna sual a inhmang nasa ho hi chutiang chuan Lalpan hri mak takin a hrem dawn. Chutah chuan Celestial hi chu Lalpan a hmuh tih danah chuanin chutiang nu pakhat i a ser bawr vela khatiang lung nuai nuai awm rim chhe lutuk chu doctor hnenah va in entir a. Doctor chuanin engmah ringhlel lo a khatiang case kha la en ngai lo bawk a. Chuan regular check up a maw tia A va en nak chuanin chu a lung nuai la ten awm lutuk a, doctor chuan insum thei lo va, chu Lalpan movie ang chiahin a entir thin a nih chu maw, a taka thil thleng tur, la thleng tur a nih chu la thleng lo. Chuan a hmuh kha a ten lutuk kha. A luak hetah a pumpui atang kha ti hian a luak kha rawn chhuak a, a hmui hawp a, bathroom lam panin a tlan ta ngat ngat a, va bun lawr mai ni chu. A thin hi ur lutuk a, ngatinge khatiang min hrilh lawk loh a ti a ni. I tihdam hleih thei a ni lo ang a ti leh nghal Lalpan hei hi maw. Chu chumi ser vel i i lungin a a ei avang chuanin an rim a chhe lutuk dawn. Perfume a thup mai mai chi pawh a ni lo ang a ti. Chuan mi zinga kal pawh an inthlahrun phah dawn a ti a ni. Chutiang chuan inngaihna sual a tluk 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 ching te, aw, mipa mutpui mai mai ching te, hmeichhe mutpui mai mai ching te, mawngkaw hur te, lesbian te, ih bisexual te, pansexual te pawh awm tawh a ni awm e, ka hre lo chung chu eng nge rapthlak khawp mai. Eng pawh ti thei maw, ran pawh mutpui duh Khang ho Lalpana a hrem dan tur hi a lei baw dawn a ni. Chuvangin hurna sual avang hian Pathian hremna i mihringte chungah hian a thleng tawh thin a, mahse kan sim phah chuang lo a, chuan a aina Lalpan a la rawn bun zel dawn a ni. Ngaite amah chu khumah ka paih dawn a ni, a ui retute pawh chu a thil tih chinte chu an sim san loh zawngin, vauna pe Lalpan an sim san loh zawngin a ti a ni. Hrehawm nasa takah ka paih bawk dawn, a ti. Chuan hrehawm nasa takah ka paih dawn a tih hi tuna ka sawi zawh chiah chu Lalpa zawl nei chu Lalpan a hmuh tira chu Lalpan a la ti dawn tihna a nih chu. A mite hian maw Kristian inti reng chunga hurna te inngaih chin te hi kan bansan loh chuan, uire te hi kan bansan loh chuan maw hurherh te hi kan bansan loh chuan Pathian hremna rapthlak tak hi kan chungah thleng dawn tih hi i hre chiang ang u. A hmei a pa in Pastor pawh ni rawh sek sek, eng pawh ni rawh se. Naupang thleng pawh an ti teh ang. Naupang pawh hi heng kawngah hian an inhmang hma tawh lutuk tunah chuan an harh hma tawh a ni aw. Naupang chum chia pawh maw i tih khanin a bei nasa tawh lutuk. Chu chu hre ringawt rawh, harh rawh. A fate chu hriin ka ti hlum bawk ang a, a chiang em tikhan? Aw, Celestiality Lalpan a hmu tira chu hriin ka ti hlum dawn a ti. Hri mak tak tak, hri rapthlak hmangin inngaihna sual avangin he nu pawh hianin a mite sualah a hruai a ni. A fate chu hriin ka ti hlum bawk ang a, tichuan kei hi rilru leh thinlung entu ka ni tih Kohhran ho zawng zawng chuan an hria ang, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian lakah hian a inthup thei lo. Mihring i bum a ni thei. Mahse Lalpan i nun dan, i awm dan, a ruka i chet dan zawng zawng kha maw a hmuh hmaih loh tih hria ang che. A dim dawn lo che, a hri a len tir dawn. Hallelujah. Hallelujah. Chuvangin mi hur ka hrem dawn a ti Lalpan. Zoram mi hur ho hi Lalpan a hrem dawn. Hallelujah. Pornography en ching ho hi maw an kawchhungah ramhuai lut dawn. Rapthlak lutuk. Sim vat rawh kha thil i en chin kha. Hallelujah Amen. An duh loh dan dan in an la awm dawn. Mawngkaw hurna te a la lut dawn. In hria em chung chu study an nei tawh maw? Abhishek Clifford a nia, America atangin a rawn pem a India ah hianin Indian citizenship a ni tawhin ka hria. Chu pa chuan nasa taka hemi chungchanga research an beihna documentation zawng zawng nen a bei thin a, university ah te thu a sawi thin a nih chu. Pornography chungchangah hianin maw education a pe nasa a ni, Pathian thu atang vekin. Chuta mithiamten an hmuh chhuah chu in hria em? Pornography addict ho hi maw an addict rei a, an luh thuk telh telh hian a hnuah phei chuanin mipat mipatna ah te an lut dawn tih. In hrethiam em? A tirah chuan hmeichhe it khan an tan a tiraw? Khami it khan an tan a, mahse rengin pornography hi inhriat tur chuan hurna thlarau sual tana kawng an hawn chuan maw hurna chi hrang hrang thlarau sual kha an duh loh thleng thlengin a lut tawh a nih chu. An duh loh loh pawh kha an sawm lut tawh dawn. Chuan porn i en i en chuan hre rawh, mawngkaw hurah i la chang mai thei. I duh loh dan deuh, i duh loh dan deuh deuh i ni awm. Vawikhat chu i tlangval pakhat hi counselling ah hian a rawn lut a, A mak khawp mai, Thlarau Thianghlim kha mi rawn hriat tir tlat a nih chu. Mawngkaw hurna ah hian i buai em? tih tawl tawl a ngai. Aw, zak deuh hian a bu nghut nghut. Lo buai nih chu. Thlarau chuan engkim a chhui chhuak a ni, Pathian thuril te pawh mihring bawlhhlawhna phei hi chu van hmu chiang dawn em. Zaninah hian he hurna kawngah hian inthiar fil him ang che. Pathian hlau rawh. He Jezebeli chungchanga Lalpan a rorelna lo thleng tura sawi hi Zoram chungah hian a thleng dawn. A dik a ni. Hallelujah. A fate chu hriin ka ti hlum bawk ang a, tichuan kei hi rilru leh thinlung entu ka ni tih kohhran ho zawng zawng chuan an hria ang. Tin, in thil tih ang zelin ka pe theuh ang che u ti. Lalpan a kohhran ho te i dim dawn lo. Kohhran huang chhunga lut a, mite inngaihna maw sual a hruai lut a, a pawi hleinem heng te chu tia zirtirtu te chu Lalpan a hrem dawn. Premarital sex pawi lo ti zawnga zirtirtu, premarital awmzia chu enge? Innei si lo, inneih hma a mipat hmeichhiatna hman hi Lalpa hianin a khaw tak zet tih hriat tur. I lo ti palh tawh a nih pawn maw ngaihdam dil a sim hlauh ang che. Lalpa chu fakir awm rawh se. Innei si lo a sex hmang a maw an kawchhunga ramhuai lut hi eng emaw zat Lalpa min dil tir tawh. Chu chu hre ro. Chuvangin Pathian phalna huang pawn sual ang reng reng a hi mi an a khawih hian an kawchhunga ramhuai luh theihna chance hi awm zel. Zu hmang pawn a ni, drugs hmang pawn a ni, sex hmang pawn a ni. Heng hi sual vek a ni. Eirukna hmang pawh duhamna tana maw sum ringawt min a ngaihtuah tawh chuan maw Mammona'n a luh chilh a nih chu a ti a vek. Engkim mahni taksa pawn hralh duh mai ni duhamna vang khan a ni lo a mi tiraw inkung kai kual vel vek. Sum ngaina thi sual tin reng bul a ni tih hi a van dik em. Sum min a duh tawh lutuk chuan maw dawt a sawi tawh mai a, a pawi ti tawh lo reng reng. A taksa zawrh kha a pawi ti tawh lo. KS anga A taksa zawrh mai mai kha a pawi ti tawh lo a ni. Sum a duh avangin. Thenawmte neih sa maw chu a van tam em heng case hi. Mi rama in sa pawp pawp ang chi te, thenawmte ramri nek te, duhamna hian kan khat tawh a ni. Chuan zanin ah hian kan hriat tur chu heng sual zawng zawng avang hian Pathianin a rorelna hi a kohhrante a tan dawn. A kohhrante hi khawih hmasa dawn. Rorelna chu Pathian chhungte a tan a hun tawh si a ti tlat erawh. Zaninah hian i fimkhur ang u. He Jezebeli thlarau hian i kohhran luhchilh ve. Heng nunzia hi i hmu thin em? Nangmah ngei pawh awm em? Nangmah khan enfiah phawt rawh. Mi nun va zir tur a ni lo. Hmeichhia a ni ringawt lo, mipa pawh a ni thei. Ze chak tak. Heng hi he thlarau sual hian a thunun duh lutuk, a hmang duh. A chhan chu a hna thawk tur chuan ze chak a ngai. Ti dim dem a ni lo. Sakhuana kawr a hmang ho maw? Lemchan pawi ti lo. Rau ang deuh a lang, he nu pawh zawl nei nu inti kha a ti. Chuvangin a der nih, mahse langin a der chuan enge nihna chian duh a nih chu. A tak tak Pathian chhiahhlawh dik tak te chuan maw an inngai tlawm a, nihna an chuh ngai lo. Pathianin a chawi sang zawk thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian bawihte ti khaw lotu a ni he thlarau sual hi. Chuvangin helaiah pawh hian in en a ni tur tunah khan ka mite inngaih, ka bawihte chu inngaih a zirtir a he nu hian. Pathian bawihte ti khaw lotu. Thil khawlo tih zirtirtu, inngaihna sual te, thil bawlhhlawh tin reng mai a zirtir a, a pawi lo pawi lo khang te chu a ti a. Maw? Nupa karah pawh kan sawi duh anih chu. Nupa kan ni tawh lo am engkim a thiang, engkim a thiang ngawt lo ve. Inneihna khum chu thianghlim rawh se tih kha. Chutah chuan maw uirehna lakah leh third party lakah a thianghlim tur tihna a ni ringawt lo a, nupa kara sex hman dan hi Bible hian a sawi vek. Pathian duh dan angin a ni tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw rawh, kal ka tlang deuh deuhin ka sawi dawn. Aw, ka hi serh luh nana siam a ni lo, oral sex hi tenawm a ni. I hrethiam tawh em tih khan? Aw. A ruh lang rawt rawt in sawi ang aw. Ka hi ser luh nan a ni lo va, ka chu chaw luh nan a ni a, Pathian thu sawi nan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Mawngkua hi ser luh nan a ni lo va, ek chhuah nan a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khatiang zawnga sex hman chak tlat mipa hi an tam lutuk. An nupui te ti lui tlat. Bengah hian thil hi lut hnem tawh alawm. Maw? Chuvangin chutiang chu ni kan hriat tura chu. Chuvangin oral sex te, anal sex te heng hi sual a ni tih hria ula, Pathian ram an chang lo ang a ti Lalpan. Khawiah Korinth thawnkhat bung ruk chang kua leh chang sawm kha in la bik takin New King James Version kha en la tah khanin sodomy tih leh homosexuality kha dah hrang tlat. Sodomy chu eng nge? Mipa leh hmeichhe karah pawh maw khati zawnga sex an hmang a nih chuan, mawngkua sex an hmang a nih chuan sodomy ni. Mawngkua hur chu chiang sa a ni. Chuan zaninah hian hur her a che tin reng mai hi Kohhran huang chhungah pawh lut a, nupa huang chhungah pawh lut nasa tawh a, heng lakah hian i inthiar fihlim ang u. I pasal in khatiang thil kha phut a nih chuan maw a duh zawng puitlin kha i ba lo reng reng a nupui nihna ang khan. Chu chu hre ro hmeichhia te u. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tin, i nupuiin khatiang kha phut a nih chuan pasal tih i va lo reng reng. Pornography an en avanga khatiang idea nei an ni tih kha hre rawh. Thil khaw lo, sex hman dan khaw lo, Pathian chawi mawi lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Serh chu serh tan a siam a ni. Tikhan a chiang mai em? Chu chu sex hman dan pangai a nih chu. Kha bak zawng kha chu sual vek. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, sawi sawi leh ngaw ngaw ang. Maw? Ui anga sex hman te hi ran ran thlarau khatiang thlarau sual tana kawng hawnna a ni tih lo hria ang che. Hrethiam em tikhan? Aw, ui anga nupa nun hmana hi sual a ni tih hre ro. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, pornography leh khang thil ten awmah chuan an hmang nasa lutuk khatiang zawng khan. Duh dan dan a ni lo. Aw, pangaia hman mipa chung lama awmah hi Pathianin a thianghlim a tih chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, a chung nung zawk a ni. Lu a ni tlat alawm. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin, zaninah hian he Jezebeli thlarau sual, hurherhna thlarau, ringtute thununa khawlohna hruaitu hi Lalpan a hawt tak zet a. Thuatira Kohhranina a lo ngai thei leh a chunga action a la lo kha a chungah thin ur tel bawk a nih chu. Fak a hlawh tehlul nen khan hemi he nu hi A lo ngai thei kha Lalpan a ngai thei lo a ni. Chuan zaninah hian kawng tinrengah Lalpa tan chhan hi mi ngai ni mai thei. Mahse sual eng emaw tana kawng i hawn chuan Lalpan a ngai thei dawn lo tih hria ang che. A bik takin hur herhna hi Pathian pawi sawina a ni tih hria ang che. Sual dang zawng chu taksa pawn lam a ni. Hurna sual a tlu lut, inngaihna sual a tlu lut chu ama chunga thil ti sual a ni. Thil pakhat ka sawi theihnghilh a, masturbation hi sual a ni tih hria ang che. Thalai zingah hian question an ngah lutuk an zawt ngam si lo a, Aw, mahni serh hrawt chin hi masturbation a ni. Mizo tawnga ka sawi loh chuan sap tawng man lo hian awm ve leh thin a. Maw? Mahni serh hrawt china hi sual a ni. Nawm chenna a ni. Mahse, bawlhhlawhna a ni tih hria ang che. Heng mit chahna te, tisa chahna te, damchhung ropuina lem te hi pa atanga chhuak a ni lova, khawvel atanga chhuak a ni zawk a ti. Khawvel hi a chak ni chawpin a boral mek. Zohana thawnkhat bung nih chang 15, 60, 70 kha lo en rawh. Chuvangin heng sual lakah hian inthiar fihlim loh chuan Pathian ramah i lut dawn lo tih hria ang che. Aw. Hallelujah. Aw, tikhan a ruh lang rawt rawtin kan sawi tawh a, fiah lo lai a awm lo a ni. Hallelujah. Umm. Aw, chuan mahni chauhin kha nawm chenna kha hman tur a ni lova. Pathian ropui nan nupui pasal nei tawh hnu a hman tur a ni. A nih leh chakna awm si engtin nge ka ti ang i tih chuan i ti hlum zel ang. Lalpa chuan fakil awm rawh se. Amen. I taksa kha i thunhuai a dah rawh. Amen. Tin kha chakna chawk tho thei thil kha en en suh. I mit kawngkhar kha veng rawh. Hmeichhe i dawm deuh deuh thlalak ian ian chuan maw mipa i nia i chakna chawk tho dawn. Hmeichhia pawh chu ti tho chuan. Hallelujah. Chuvangin thil bawlhhlawh en tur hi a tam tawh lutuk. Hei tih palh a ni lo, Setana ina mihringte i hurna kawnga nat taka min hruai tura thil tih a ni tih hria ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Perfume fak nan mai mai a hmeichhia han hman tul lo lutuk. Mahse Setana hian tum a nei lawm tiraw? Kan naupan laia fakna te kha chu thianghlim asin. Washing powder Nirma te kha ni, naupang te hi a lam a, maw? Kha ang te kha ni. Thianghlim lutuk, kum sarih mi pawn kan en a, a ni lo zawhin rilru hi hruai lo reng reng. Tuna an fakna te an awm tak tak te chu second hnih pawh en ila, maw? Chakna rawn chawk tho zar hman zel a nih chu. Chuvangin kan thil en thleng hian fimkhur i ngai tawh lutuk. Setana hian maw sual kawnga min hruai turin, kan ngaihtuahna in ni lo zawnga hruai tur hian theihtawp a chhuah a, Kawng i hawn vaih chuan a dim dawn lo che tih hria ang che aw. Kha ang kha hre reng chuin i en i en chuan maw i chakna chawk tho anga i ngaihtuahna i bawlhhlawhna kawngah hruai anga chuan ramhuai dang pawh i sawm loh thleng thleng khan a rawn lut mai ang. I awmzia chu rap thlak viau ang hria ang che chu chu. Chuan heng hurna thlarau sual tan hian kawng hawng reng reng suh. Porn hi vawi khat mah en tawh suh. I lo en tawh anih chuan i kawchhung ramhuai zawng zawng kha Lal Isua hmingin chhuak nghal rawh se. Masturbation le masturbation a buai kha aw la en tur te pawh nih chu masturbation a buai khan in sual kha Lalpa hnenah tunah khan puang ula Lalpa he sualah hian ka ser hrawt ka lo ching a nawm chen ka lo ching a Lalpa i huat zawng tak a ni tih pawh ka lo hre lova ka thiante chuan nunphung pangai alawm an lo ti a mahse Lalpa sual a ni tih vawiinah ka hre ta Ka sim a ka lo kir e Lalpa, ka ti leh tawh lo vang. Min ngaidam ang che. Ti thei in awm a neih chuan ti ula, in tan zalena ka dil sak ang chu. Masturbation a buai ru tlat. Amen. Amen. Lalpa heng mite hi i thisen thil tih theihna in tleng fai la. Sual phuahna zawng zawng chu phelh sak ang che. Tuna chinah he sual hian tibuai tawh suh se. Amen. Hallelujah. A kaw chhunga ramhuai kha chhuak nghal ang che. Nazareth Isua hming thu ka pe che. Le pornography en thin ho. Pathian hma in puang ro le in sawi chhuah kher a ngai lo. Pathian hma in puang ro. Ngawi reng khan Lalpa hma. Lalpa porn en ka ching. Rawngbawltu ka ni reng mahse porn en ruk ka ching. Ka phone ah zan khawtei rek rek thleng ka en thin. Thim hnuaiah mi hriat lo laiin ka en a, mahse min hmu vek. Kohhran ho te entu Amen i ni. Zarinah hian min ngaidam ang che. He thil ten awm chakna bawlhhlawh ka puitlin thin avangin min ngaidam lo. Simin ka lo kir e. Hallelujah! Chutiang a ti, thinlung taka he sual simtute chu Lalpa tunah hian i Thlarau Thianghlim thil tih theihna in chhuah zalen ang che. An kawt chhunga Lalpa he hurherna thlarau leh mit chakna bawlhhlawh petu thlarau sual chu tunah hian Isua hming chhuak nghal rawh se. Mawngkaw hurna sual, Mawngkaw hurna sualah i lo tlu tawh. Vawi khat i tem tawh chuanin tem zel i chak tawh. I mipa pui i it thin tiraw? Zaninah hian hei hi ramhuai hnathawh a ni tih lo hria ang che. I kaw chhunga ramhuai kha Isua hming lo dodal ve rawh le. Lalpa hi tiang awm ka duh tawh lo, hrilhin ka lo hawi kir e, Isua min tanpui rawh tiin tunah khan au rawh le. He mawngkaw hurna thlarau sual hi tunah hian a kaw chhung atanga chhuak turin Nazareth Isua hmingin thu ka pe e. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa chu fak rawh se. Lalpa chu fak rawh se. Aw. Nupui leh pasal kara mawngkaw hurna. Nupui leh pasal kara mawngkaw hurna emaw hmeichhia nena mawngkaw hurna sex hmang thin, anal sex hmang thin zawng zawng te kha tunah hian sual a ni tih i hre ta. Sim la hawi kir ang che. Porn ina thil a zirtir che kha sual hna a ni tih i hre tawh a. Lalpa ten zawng tak a ni a, vanram kai lo tur Lisa an tel tih i hre ta. Hallelujah. Simin hawi kir rawh le ka u na. Vawi khat i lo hmang tawh a nih pawn vawi khat kha kha mawngkaw hurna thlarau i kaw chhunga luh nan a tawk. I zalen duh a nih chuan tuna i sual kha pawm la. I sual simin Lal Isua hnenah hian puang ang che. Lalpa he Mipa leh hmeichhe inkar mawngkaw hurna hmang thin te hi an kaw chhunga thlarau sual, hur herna thlarau sual lut hi Isua Krista hmingin chhuak turin thu ka pe e. Amen. Hallelujah. Amen. Hmeichhia hmeichhiatna hmang thin te, mahni hmeichhe pui ngaizawng tlat, dan lo anga mahni hmeichhe pui i tlat, Sex pawh lo hmanpui tawh lesbian ho zawng zawng kha Lalpan in sim turin a ko cheu. In hurherna in sim lo chuan meidil a in tla dawn. Zanin hi Lalpan simna turin hun a pe che. I hurherna kha sim rawh le. Hallelujah! Amen! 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 Chhuak rawh kha dinhmun atang khan. Mahse ka hmangaih lawm ti suh. Ten awm a nih kha aw. Hmangaihna a ni lo. Hurna a nih kha. Hur nasatliah pawh a ni lo, hur herna a nih kha. Chuvangin Lalpa huat zawng tak suala kha sim la lo chhuak rawh le. Sodom leh Gomorrah khua kha hetiang sual an hur her avangin mei leh katin Lalpan vapah a chantir tih hre reng ang che. Nang pawh i sim lo chuan a dim dawn lo che. Chuvangin sim la ka unau. Lal Isua tanpuina dil ang che tunah hian. Lalpa keimah chauh chuan ka chhuak thei lo. Zaninah hian min tanpui ang che. I cross thisenin min silfai la. He hur herna atang hian min chhuah zalen ang che tiin au rawh le. Au rawh le Lalpa chu. Lalpa chu tiang a thinlung zawng zawng a Lesbian relationship atanga chhuah duh te chu tunah hian Nazareth Isua Krista mah insual phuahna zawng zawng kha phelh nghal a, an kaw chhunga he hurherna thlarau sual lesbianism thlarau hi chhuak nghal turin Nazareth Isua hming thu ka pe e. I zalen kir leh tawh suang che. I zalen tlu leh tawh suang che. Lalpan a hmangaih che ka unau. Lota nupui hre reng rawh. Sodom khawngaia hawi kir avangin chi khawnah chang a nih kha. Kha nun ten awm ata Lalpan a chhuah zalen tawh che a, let leh hauh tawh suang che. Khatiang zawnga. Ngaizawng tura i hmeichhe puiin a rawn sawm leh a nih che pawn tlanchhiat san rawh. A phone number block hmiah hmiah rawh. Thihna a nih kha. Thihna a ni tih hre rawh. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa he Jezebeli thlar hlau sual hian maw i kohhran ho hi a van luhchilh nasa tawh em? I upa te pawn bang lo Lalpa inngaihna sual a tlukpui mek. Tichuan Lalpa tih khaw loin an awm mek a, hurna hian Lalpa upa te pastor thleng pawh hian a va han zem nasa em. He Khaizaninah hian Lalpa nupui nei reng chunga maw hmei nei te u hre rawh u. Pathianin a ngaihtuah dawn cheu. Pathianin a hre lo mai ti lo. A hmu reng che. I kawppui ni lo, thu i thunpui ni lo, i mutpui lai kha Lalpan a hmu che sin. Zah ngaihna avangin a la ti boral lo mai mai che nih kha. Kha sual kha pawm zam amaw? A pawm zam amaw i lo ti mai mai ange. I inlam let vat loh chuan Thlarau Thianghlim in a chhuahsan ang che. A chhuahsan che chuan maw chatuan boralna bak hma bak i nei dawn lo nia. Pathian Thlarau Thianghlim ti tu lungngai tu lo ni suang che. Thlarau Thianghlim ti lungngai tu ni suang che. Kha kohhranna nihna pawimawh tak chelh chunga Hmei i nei ru reng kha maw Lalpan a hria. Sim la hawi kir rawh. A nih loh chuan Lalpan a ngaihtuah dawn che. Lalpan a ngaihtuah dawn che. Hawi kir ang che. Hallelujah Lalpa. I kohhran ho te hnena Lalpa i sawi mek a hi. Beng nei chuan lo hre rawh se. Rorel chu Pathian chhungte atana hun tawh si a. Chutichuan mi fel mah chhandam hram hram a nih chuan Mi sual leh awm tha duh lo te chu engtin tak ni ang maw? Lalpa zaninah hian i hlauhawmzia min hriattir ang che. He Jezebel-i thuatira kohhran a i bawi te inngaihna sual leh milem hnena salhlan ei zirtirtu nu hi sim turin hun i lo pe a mahse lo sim duh lova. Tichuan Ka bei dawn i ti nih kha. Hallelujah! Amen. Sual nei thei lo Pathian thianghlim kan ral hmang mei khawngaih a khat si. Lalpa khawngaih nen khat lo la hun i pe lo ang. An tih sual rual rual khan i ti boral ang. Mahse Lalpa tuma boral duh lo mi zawng zawng sim lo duhin kan la mai dawh thei ni zawk e. I huat tehlul nen heng sual ti Lalpa tumah heng sual Tlang aupui ngam tawl tawl hi ka an awm tawh lo. Mahse zaninah hian Lalpa he chhiahhlawh hian ka puang zel ang. Ka puang zel ang. Min huat phah mahse la ka puang zel dawn. Heng sual zawng zawng hian Zoram Kristian intih te kan tlu nasa si a. Tuman an sawi ngam lo avangin nunphung pangai emaw an ti tan tawh leh nghal. Lalpa min kai har ang che. Heng sual i huat dan hi maw a la nep lo. A la nep che eih lo. Kan sim loh zawngin i thin urna hi kan la tawng baw dawn. Chuvangin Lalpa sim a, he sual hi thlansan chawn chawn a, Josepha ina Potiphar-a nupui Saruak a tlansan ang a tlansan a ngai ta. He thil sual hi Lalpa mithmuai tiin ka tih thei ang. Lalpa chu nangmah ṭhina nun ah chuan i mi thianghlim te pawhin min hruai ang che. Vawikhat pornography en hi ramhuai kan kaw chhunga luhna tur atana tawk tih hi min hriattir ang che. Sim a hawi kir a, in lam let na chance min pek lai hian ring ti khawngtu ni lova in ngaitlawm a mahni sual pawm a zah ngaihna dil a, chu nun sual hawisantute ka nih theih nan Zanina thuchah hi mal min sawmsak ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan dil a che.